Mizo zingah badminton hi a larna rei tawh hle a, amaherawhchu a lar ang hu hianin duh angin hma kan la sawn hlei thei lo a, hei tun hnaiah badminton tui miten hma an han la chho mek a, Mizo zingah a bik takin player tam tak hi puitlin hnua khel tan hi kan tam a, chuvangin coaching mumal kal lo hi kan tam avangin a tul zual tunah hianin an inhmuh tir ila, an inentir ila. A hmasa berah chuanin a hum dan atang hian a bul han tan ila a tha awm e. Badminton racket hi a hum dan chi hrang hrang a awm a, puitlin hnuah phei hi chuan hum dan nghet te kan lo nei bik tawh a, hei himthlak tir a har a. Amaherawhchu a hum dan dik tak kan hman thiam erawh hi chuanin a game hi a dang leh daih thei a, chutiang bawkin tha heh lo zawng te pawn a game a khelh thei a, chung zawng zawng chu hun rei lo te chhungin han in entir kan tum ang a, tin kan sawi tawh ang khanin hemi a grip hrim hrimah hianin hum dan chi hrang hrang a awm a, forehand grip te, backhand grip te chung tiang te chu a awm a, tin game laklawhah hianin A thum dan hi thlak thlak a ngai a, chutiang te pawh chu kan sawi chho zel tur a ngai la. Mawle a hmasa berah chuanin a forehand grip a hum dan pangai ang hi an sawi la tha awm e. Tihianin an hum dan tlangpuiah chuan kut kut ding hmang kan nih chuanin tihian kut zungtang pathum chungah kut zungpui a rawn lang a, a in kut zung chal leh kut zung Lai inkarah hian Khawzungpui hi a rawn kal ta a ni ti hian. Tichuan a racket a head hemi racket zawn ah hian ti hian ti lai hi ti hian V shape ang hi a rawn kal ta a ni ti hian. Ti hian racket chu kan hum dan tlangpui chu a ni ta tah hian. Tichuan a phek zawng chuan heti hian kut zungtang hi ti hian a kal ta a ni. Tin, a lehlam pang zawnga thlir chuan kut zungtang heti hian heti hian a awm dan chu a ni ta. A hma lampang atanga en chuan ti hian a grip a chu a ni ta a ni. A grip hman dan tlangpui a universal grip kan tih ang chu a ni ta a. Tah hianin ti hian kan han keng ta a, amaherawh chu kan vuak dawn erawh kha chuan hetah shuttlecock kan han vaw dawn ta. Tia kan keng kha kan vuak dawn chiah hian heti lai hi kan ti her ta a ni. Kan her a ti hian ti hian heti lai kan ban rek hi kan her a tichuan hian shuttle contact a awm khanin ti hian ti hian ti lai hi kan ti chhuk ta a ni. A tlangpui thuah thenkhat chuan a tir atanga tet lai atanga khel lem lo Puitling hnua khel chuan a changin a racket head hemi a fawng hmawr hi hetah te hian an lo keng thin a. Hetia ken chuanin hei hianin a hmawr hian heti lai hi a do ta. Chuvangin kutthlak hi na thei lo a ni. Smash a na thei lo a. Chuvangin hei hi heti laiah hian a lawr chhuah hi ngai ta a ni. Ti hian a lawr chhuah a kan han vuak khan ti hian heti lamah hian a fawng hmawr leh lampang kha A rawn lawr ta. Tichuan hei hian engmah kha dal ta lo ni, hetia kan han vuak hian. Chu chu hetia kan han vuak khan tikhan a kal ta. A vuak dan pangaiah chuan hetia shuttlecock kan han vaw chiah kha hian a follow through kan tih kha hetah hian a kal ta, ban then kha a kal ta. A hnuah tihian kan kal kan la chho leh ta a ni. Chu chu a forehand grip tlangpui chu a ni ta. A hum tan dirah hianin a chi hrang hrang, coach hrang hrang te pawn tih dan hrang hrang an nei a, beginners te leh student te. A thenkhatah chuan ti hian racket hi ti hian an han then a, ti hian kut zungpui leh kut zung laiin an han an han hmer bet a, ti hian an then ta a ni ti hian. Ti hian an then a, ti hian chutah an then a, ti hian an man chat a, heta an man chat ang khan a grip pangai nichina kan hmu ang bawk kha tiang hian a rawn chhuak leh ta tho a ni. Tin, style dang a awm leh a, an inzirtir danah chuan chhuatah hian ti hian an han dah racket hi ti hian ti hian an han dah a, an zuk pan a, ti hian an zuk man chiah a, heti hian a han lak chhuak khan nichina Kan grip sawi ang tho khan a rawn chhuak leh tho a ni. Kut zung kut zung chal leh kut zung lai inkarah kut zung pui hi a rawn chhuak leh a ti hian. Tin, hei forehand grip tlangpui chu a ni ta a ni. Tin, pawimawh deuh mai chu backhand grip kha a hran pain a awm leh ta a ni. Backhand grip ah chuanin kut zung kut zung chal leh kut zung pui hi ti hian. a inzawn ah a awm ta a ni. A hma kha chuan forehand grip pangai ah kha chuan ti hian kut zungpui hi a lai ah hian a awm a, backhand grip ah chuan kut zungpui leh kut zungpui leh kut zung chal hi ti hian a lang ta a ni. Tichuan hemi tha hmang hian ti hian ti hian an vai ta. Tin, net high lob clear te an tih dawn chuan ti hian ti hian a chho ta. Hei hian kut zungpui tha hian a keng tel a, tin hemi ban ban rek tha chakna hian a keng tel ta. Tichuan kan han vaw ta a, kan vuakah hianin Mizo ina kan hriat fuh loh deuh hlek awm chu a grip hi hemi a handle hi kan tuam lian lutuk thin a. International player reng reng leh national player hi han en chiang ila, TV an replay emaw thlalak ah te hian han study chiang ila, a fawng hi a lian ngai lo a ni. Chu chu chhan thui tak a awm a, a fawng hi a len chuanin kan hum nghet thei lo a ni ti hian kan hum nghet hlei thei lo a, chuvang chuanin kan hum nghet thei lo chuan duangin kan thai kawi thei ta lo a ni racket hi. Amaherawhchu a tet a hetiang a pangai ang a nih chuan duh tawkin hetia forehand leh a play chi hrang hrang duh angin shuttle cock kha kan thai kawi thei ta a ni. Tin, inkhelh laiin a grip hi a hum dan hi thlak thlak a ngai sia. A changin forehand a nia, a changin tihian backhand a nia. Tin, a shot a zir khanin a chang leh heti deuh a, phek deuh a, hetia tih ngai te a awm ta, net te pingah te pawh. Khatiang khan thlak zung zung a ngai vangin hei hi nghet deuha hum chunga tang chunga hei hemi tha nena tih hi a ngai lo a, heti lai bawrina a hum heh hi a tawk mai a. Chutiang anih chuanin ti lai bawr hi a len kha rem lo a ni hrim hrimin tam tak chuan kan lo tuam lian lutuk thin a, kha vang khan duh angin Shuttle cock hi kan control thei lo a ni. International ah phei chuanin an duh te leh zual a, tam tak phei chuanin a original a hemi a tuamna hi an phelh te leh a ni. An phelh te leh a, tichuanin a grip hran an vuah leh ta. Thlan ngah deuh te pawn hei hi an la thla a, towel grip an hmang a nih pawn hemi tel lo hianin towel grip kha an hmang a, tichuan a la te ta tal a ni. Chutiang a nih loh chuanin. Duh angin shuttle kal hi a control theih lo a, a hlap nat theih lo a, duh angin duhna ah khan dah kha a har ta a ni. Hetia backhand zawnga han thai kawi te ngai a, a changin forehand ah net a han thai kawi te. Tin, na deuh a han hlap pawp te a a kawh zawng ten, a phei zawng ten a ngai a, khatiang zawng zawng ah khan heti lai a len hi chuan duh angin a control theih lo a. Chuvain a tet hi a ngaihna chin a awm ta a ni. Tichuan, a dikah chuanin ti hianin a vuak danah pawh hianin a positioning hi a dik a ngai a, a vawn dan mai a dik hi a tawk lo a, a positioning hi a ngai a, a forehand play pangaiah chuan toss ah te emaw, drop shot ah emaw, tin smash ah te pawh ti hian ti hian vei lampang vei lampang khan an chep chhuak ta, ding lampang a hnungah hian. Kut ding lampang hmang kan nih chuan tihian kan la chho ta a ni. Vei lampang vei lampang hi kan balance siamtu a nih vangin a pawimawh em em a, hetia lak thlak a hetia tih ringawt chuan a dik thei chuang lo a ni. Tihian kan la chho ang a, chutah racket head hetian kan eng lo ta a ni. Tihian kan lek chho ang a, racket pawh hi hetah hei hi lu chungah tihian tihian kan la chho ta a ni. Lu chungah kan la chho a hetian tichuan kan vuak dawn chiah tihian. Hei hi hetah kan hnung lampangah kan la kan la thla ta a ni. Tihian hemi a rawn chhuak chho chiah a, hemi power leh hemi tha hi a kal rual ta. Tichuan hei hi a rawn ngil chiah tih ah tihian a ngil chiah a, shuttle kha kan vaw fuh ta chiah a ni. Tichuan hemi power kan ban tha leh hemi racket rihna khami power kha a kal kual ta tihian. A rawn ti a ti hian tikhan follow through kha hetah racket kha a rawn tla thla leh ta a ni ban kha. Tichuanin tian khan han ti ta a rang deuh hian ti hian ti hian hemi ban rek tha chakna te hemi ban kha kan taksa rihna a rawn kal kawp leh hemi racket rihna leh hemi a momentum kha ti hian a rawn kal rual ta vek a ti hian kawn contact ta chiah a ni tah hian. Tin contact point ah pawh hianin Lu chung chiah a hetia awm hi chuanin attention kha sal kawkah kan pe lo thei si lo a, chuvangin lu chung chiah a awm hianin lehlam pang kan opponent te awmna kha hmuh a har ta a ni, court kan hmu thei lo a, shuttle cock a rawn san phei kha chuan chuvangin hma zawn deuh chiah hetiang dar khat dar khat awmna hmun ang velah khan shuttlecock kha a awm a ngai ta a ni. A degree kha tlemin a awn deuh hi ngai a ni. Chhun dar 12 ang lu chung zawn anga nih chuan a hmuh a har ta a ni. Shuttlecock hmu mai la court kha kan hmu thei si lo a, thil kan en chho anga chuvangin vuakna tur lai kha hriat a har ta a ni. Chuvangin dar khat awmna ang velah khan shuttlecock kha a awm a, chumi position ah chiah chuan kan vuak kha ngai ta a ni. Tichuanin tihian kan shuttlecock a rawn kal kha dar khat ang velah khan kan hmu a, kan vaw ta. Tichuan opponent te pawh kha kan hmu kawp thei ta vek a, court kha mit zawng zawngin a hmu ta vek a ni, a hmu kawp vek a, tikhan tihian racket kha a rawn kal thla ta a ni.